sabeng tung hi tui chun chu khur thuk taka hian atla a sabeng tung nei tu chuan engtil lak chu tur nge ti reng reng a shelova na sataka angai tu hnu chuan a thian te som khomin tui chun chu a chuan sabeng tung chu phum ngal mai thaberin a sheta a chu tianga ngai tu na anei chan po chu sabeng tung chu a upato in chortlak ani to mangsi lova har sataka lak chuai chuan ti in tui chun chu a chuan phum ngal mai olsam jok le thajoka a hriat wangani a then om hnaya lo nei tu te chu tui chun chu bula chuan suadur nen an ron kal khom ta a an vai chuan sabeng tung chu tui chun chu a phum tum chuan tui chun chu chunga chuan lei chu an vur thata a chu ve le sabeng tung chu thabar beng chengin a tre chul maya ma se reilo te nuwa chuan sabeng tung chu angoi ta le a tui chun chu a chuan le vur tu te chu an handa ka thilmak tak mai an muta ni suadur khata lei an han suwa tui chun chu a an han pai lu chuan sabeng tung chuan ataksa a leikai te chu alo thing thaje la leya an vura piang chuan ama chu chilbo a in akera chan chu alo tikang sang zel zokhi alo ni a tranpui tu nei lo sabeng tung chuan an phum bo na tur leivung chu mal som na anga in tui chun chu atanga chu theina kong chu alo in siam zel alo ni reilo te a phum bo tuma an leivur chuan sabeng tung chu tui chun chu atanga chuak thei hial khopin asiam ta zokani sabeng tung chu chilawa dingin leivung an ron chun lu po chu mal som na atana manglovin lo omta sela chuan adam khu chuak hau lawang ma se chu thina khur chunga tang chuan chua atum ru tlata suadur khata an ron vur piangin athing tha a akera chan chu ati sang hret hret zelani he sabeng tung ang hi ni turin ka du tlat che ani har satna le boina ito te chu inun konga itum hlen turin ra bi poimo bera mangla ka du ani ikong zo laya thil thei lo ni oma lang alo ompo in chu tiang thil chu nangma in phum bo tirnan phal reng reng suang che ne turin remruat thiam na neila tai matakin itana tangkai zongin siam tum tlatang che pen khata ma ison ani ti hria in iwan nei na chantir tum tlatang che I har sat na chu akhir viawani po in chu nangma ti chak tu le din mun thara langkai thei tuwa man na konga zongla pathian nen na tho dun du mi ni la ati thei ti hi rin na nei tlat tu niang che pathian thil ti thei na chu nangma na thok thei ani ti ring tlat la ikong zo la ya chuan eng har sat na po lo thleng se apoi reng reng lo nangma ti chak tu krista chuan eng kim iti thei ani lo tlin na dik tak chu har sat na tel lovin olsam takin alo thleng thei ngai reng reng lo ho rim na te do thei na te tumru na te ril rufin na te in pumpek na tele kan ti sual fo na pia lam thenga ke pen zel na in a hrin chu thei chau ani I lo cham thin na chan bul pui ber pakhat chu I beidon san thin wangani har sat na I ma chon chuan ban san tura thlem na chu I to ngei tur thilani pathian thu chuan fia takin lo cham le ne chia kan du tu mel ma kan nei ti min rila chu kan mel ma in atum ber chu ruk bote ti lumte ti chiat vek te ani a hun zong chu sakei bak nei rum thin angin a ei thei tur zongin a phiruai thin ti kan mu ani kan hlo tlin na tur konga rem chang a mu phot chuan kan hlo cham thei nan ron in rol atum renga kan ril ru ti hnuala min ti beidong turin ati thei sang ber chu ati thin nun kong tin renga hian hlo tling turin ka du em cha in na tho na te I chung te ate in nei na te nu le pa ini na te sum le pa ya te I sel na te I rong bol na te I fin na le thiam na te pathian rem ruat na kong I zo na le kong tin renga lo tling turin ka du tak zet che ani lo tlin na lu tak chuan tha hrui tam tak amomo a lo tling tura I be chuan I mel ma pa po chu rutur le ti hlum tur le ti che turin thei to pin aron in rol don bok ani
kan be se anga ol samin lo tin na chu alo thlen don lo wangin malam pan zel thei dan kong kan hria thi apoimo tak zetani ikonga chuan har sanna ila tok don ani ti po chiang takin isha sa turani bansan tura thlemna hi kan thil ti na kong tin renga kan tong thin ma se kan bansan chuan kan be dong ti nani thlemna chu thu thluang mai chung chuan kan hne don lova pathian du danin adawa kan do hne angai ani lo tin na konga min dal tu hne hi Christian nun kong dik takani a Bible chuan luka bung somni chang somli a thlemna a in lu lo nan tong trai ro ti in min shila ring tu de thlem hi ram huai na lian berani a chu wangin kan dam chung zongin thlemna hi kan tok don ani ma se Isu Krista nung zui tu kan ni awangin thlemna eng po hne zel chu kan ti tur poimo berani ril ru nual na le bansan du na hi kan mel ma hne na tonga ron kalani ti kan hriat lo thina wangin chu thlemna chu kan dong hne turani ti po kan shelo fo thin beidong tura kan mel ma in min thlem thluk na tur atana ruah man na anei thin te chu thil kong sang bangin aron thlen tir thin bansan tura emna reng hi kan mel ma pa hne na tonga lokalani ti hi kan shefia le turani chu thlemna chu i chakna nei zong in do hne ngei tuma be turin ka du che ani thlemna reng ngai jam mai ngai suang che ram huain thlem thluk atum che chu do mai su mang angin ni thum chung be sei tur po shemu mal lawa i om hunte ngak mai su email ma in a thlemna reng che chu ngai tha lovin i do ngal zel turani thlemna do tur chuan englai po in ring rengla email malaka chuan khongai na reng lan tir su beidong turin na satakin thlemna i to chuan ka ban san lawang ka beidong don reng lo pathianin titura min ko angin ka ti zo don ani ti hi soi thinang che kumsom thum chung rong kan lo bol to na hian bansan tura thlemna hi kan tong fo thin abik takin bul ka tan tir lai khan ka tong na sa zuala ka thlenna hotel pindana kamu hil ka har chuan zan ma sa a kan rong bol na a ka chau ziate kan office lama boina sang na thok tu emo aban thu te thil poimo ngai tu ngal thut ngai te karin aya sang de bil lo thleng tele thil dang tam tak kan tok fo thin heti hun lai hian karil ru a se om thei ema kamit tuite po atla hial thin kanun konga chuan ne in ka om fowa chung har satna ten na sataka min soi saka wang chuan mi te hne na pathian thu cha soi tura in bot se na po chu ka har sat pha fo thin ani kumtam tak nuwa chuan beidong tura thlemna chu ka do hne theita a chu tiang thlemna do hne na thaber chu tung trai na ani ti ka hre chuak ta ani tung trai chu a fin thlakin omzia anei thuk ema ma ni a thlemna hne tuma be ai chuan pathian tan puina ne na thlemna chu ne a oljok dei ani pathian hne na chakna chu idil ani chuan pathian chuan chakna chu a pedon che ani isuan azirti te chu thlemna an lu lo nan ni khata voi ni tung trai turina shila heti fakova afim khur chuan keini po kan film khur le angai ani ti hi kan hriat non fo angai ani luka bung somni pani chang somli kha kan en chuan a mun chu awa thlen chuan an hnena thlemna in lu lo nan tung trai ro atia a tung trai zo a tho in zirtir te hnena chuna lokala an mu hil chu aron mu a an hnena chuan enga tinge in mutil thlemna in lu lo nan tho ula tung trai ro atia ti kan mu ani i tung trai chuan pathian nen na in thok du na beidong tura thlemna laka itlo ngai reng lovang iti tur ti zo thei tur te ini tur ni thei tur te ithil nei tur nei thei tur ten pathian ne na atan puina dilin tung trai thin ro kan mel ma hian pathian ne na tangin ti tur kan mu te ti turin kan tum aru le ani ti ashiat chuan kan beidon theina tur man ro a man fo thin chu mimal har sat na le boina kan chunga aron thlen tir thin hi ani mitam tak annun kunga
an mimal har sat na le an mimal tor na ma chon tu te kalo mu to thina ka be se ang ti hlo tling tur le ka tum len turin keipo mimal har sat na sat tak kalo tok to thina ni tum khat chu in khom poimo tak kan nei lain ka fa te zinga pakhat chu din mun ngai tu om taka adina wangin karil ru chu a she om em ema thu ka soina mun nung lama chuan pindan zim te thu soi tu tan thu soi kar laka ha chot na tur pindan nom ang reng tak mai hi a oma ka thu soi hun aron thlen chuan dan pa ngai angin thu soi na mun do sana chuan ka thu chuaka thu chu ka soi ta a ka thu soi zo a pindan nung lama lu the na hun rem chang a chuan ka lu ta a chu ta chuan ka wa tap hlop ani in khom voi ni na kan tan don chuan ka mit tuite chu ka shu hula ka mo phurna hlen tur chuan thu soi na mun do san lam chu ka pan le ta a ti chuan pindan nung lama chuan ka kir le a ka tap le chiam ani in khom kan nei chung zong chuan chu ti chuan thu soi na mun le nung lam pindan chu ka kal ton chen maya ka thil ton chu mimal takin na ka ti em ema ma se ka mo phurna chu pe hel mi lovin ka hlen ta thawani taima le tumru tak mishing ni kan du chuan kan mimal har sat na she om tak pal tlang dan chu kan shefia turani mi tumru tak chuan ole zan ina chuan ka na hi ka thok thei lawang a chan chu har sat na lian tak ka nei ani mimal har sat na sat tak ka tur me ka engtin nge mi pui po in an hne na rongbol turin min be seite lulang ti hi a soi ngai reng lawani a thak iti veo mai thei ma se an mimal har sat na te in thun hoi tir thin mi chuan a thil ti tur chu a thul thin chu tiang mi chuan mimal har sat na anei chuan pathian ni a biak ina no pangte zirtir na kunga an na te chu thok lo turin chuan lam an siam fowa an na tho tur an thul fowa an ma ni thu soya po an ding het thei thin lo an ti tur an soite chu an ti lo thina an mimal har sat na to chu an thu tiam hlen lo tura thiam in chan tir nan an mang thin ani mimal har sat na she om tak i tor lai chuan midang tan pui chu a har sa em emang ma ni thu tiam von nge na le tumru na nen lo chuan chu tiang chu ati thei lo ani rongbol na kunga na le she om kan tor ngoi lain midang na le she om turte rongbol sak chu chona na satak ani thin har sat na lian tham tak i to laya midang har sat na tok te an har sat na lo ngai thak sak chu akhir viawang ma se chu chuan midang te laina theina kunga ma son na sataka peang che ati chak zual sau bokang che she umna i tor po in i thu soita chu vong het tlatla iti thei ram ani chuan midang te tan thil thaber iti sak thin don nia hetiang hun lai hi tumru taka i thu tiam te i von nge tlat hun poimo ani ibulami te chu du sak takin mal somla pathian tan nung tura i in tiam to angin mimal fiana i to chu paltang zel atulani kan zawai hian mimal har sat na chu kan tok theu to thina heti hun lai hian kan thu tiam te von nge tlat chu thil thei lo ang mai ani thin ma se heng hun khir tak kara po hian kan ti thei thaber chu ti kan tum tlat chuan kan ti thei ani chona khir tak kan ma chon tur chu kan hri selna kai hnoi thila emo kan fa te chung changa emo kan in nei na chung changa emo nu le pa mo phurna thila emo kan na tho kunga emo kan hun man dana te emo ani theyang heng har sat na te hian pathian in kan nun kunga ruwa man na alo nei to ti hlo thling thei lo turin min hne kan phal reng tur ani lo beidong du ngai reng lo chu tumru taka ana chau clear tlat thin pathian tana in pezo tak an chung ko tana an thu tiam anga om het tlat thin an kong zo laya an ma ni dal tu har sat na oma piang ma chon thin an ni nun ko nga hian ne tu an ni thin mi ten an du lo che a an hnol che ani chuan iti tur te chu ti lui zel i du lovin khoilai huna emo biruk na zona chuta chuan i hliam te chu tordam ri i du mai thei ma se chu tiang chu ti reng su mi te chuan an hnol che a i malam pan zel tur chu ti top che an tumani poin zam lovin i malam chu pan zel ro
inun chu ngun taka I thlir kir chuan mi tu tenemo an du lova an hnol na hmuna che chuan pathianin din hmun thara a hlangkai thin che ani ti I hmu theiang mi then khat chuan he thil hi iti chuan I thian po kani to lawang ti in an hril che a he tiang thil alo thlen fo thin na chan chu I hria em setanan pathian du dana inung chu ti top che adu awangin midang te laka tangin liam na tak ator tir che ti lo chu thil dang eng ma om lo kan mangai te ne na tangin min du lo le nol liam na han tor phei chu ana ema pathian in ti tura min ti po ti hlei thailo khopin min siam fo thin nol na chuan she omna na satak min tor tirin midang reng po an lom na le hlimna siam sak theilovin min vu chawa kan ril ruwa beidon na aron thlen thin mi te hi kan tilom vek seng don lo ani ti hi kan hrereng turani ma se pathian ti lomero chu kan na poimo berle hun har satakara po kan ti ngei turani ti hi kan thei ngil ngai turani lo isu po khan midang te du lo le nol hi alo tur to ani ti mathaya bung som changa le chang som pali thu kan chiar chon kan mu a helai thuwa hian isu chuan azir tir te chu nol na an lotong don ani ti ashila chu tianga nol na an ton chuan engtia ma chon tur nge ti po hetiang hian ashila tin tu po in lom lo chewa in thu po ngai thalo apiang chu mi in ata emo chu mi khua ata emo in chua hun chuan in ke pha a vai vu chu thingkhang cheu ti in chutia kan ti chuan keima ni chu nol ni lovin an ma ni chu nol an ni jok don ti na ani pathian in tharau thiang lima min ti kha chuan kan nuna zalen na nein ami ko na angin min thuam thara athu te chu min mu fe tira chu tiang thil alo thlen ve le chuan kan soi to ang khan engemo nol na chu kan tong hal mai thin rungbul tura ka in buat se hun lai hian meichia reng in pathian thu an shilin an zir tir ngai lova ka thian te zong deuh tho chuan a thak taka nungin min mu ani min shetu apiang ti thei deuh tho chuan min hnola chu wangin pathian min ko angin kalzel tur chuan ka tumru angai ta ani mitam tak chuan inunin ro puina le choi moina achan lai le zaom tak le mi ngai san em din huna idin lai chuan email shiat le I thian thani chu an du emang ma se thil engemo danglam tak an la shiat ngai lo emo midang te po in an la ti ngai lo thil iti thung chuan thian tam tak I lo pha thung don ani pathian ro puina tur ngai tu a ke I pen chuan midang te hnol na le khwar taka ma ni chawkal zel hun chu itong ngei don ani chu tiang chu ni ma se malam chu pan zel ro I thil ti chu thil hlu takania nakina hlimna le lomna tak I char chuak don ani engtianga na sa po a midang te hnol na chu tongma la apoi reng lo pathian chuan a hnol ve reng lo che a apom che a akuang ko tlat che ani nol na awanga torna ima chon zong chu paltlang turin pathian chuan adu che ani